Private nurse pakhat mong zang le a hna tlin mai Caroline Spencer chu mangchhia a hnuhlu ania lungmanga sak in hlui chunga engthuruk nge in phum ru ti te Spencer hian engthil nge a ton ti le a top dan te nurse in shem hmun atanga dam lo kal a enkol dan chanchin ngai nom tak kan ngai thladon ani kumsang kha zakwa somruk pakwa ania Caroline Spencer chuan damlo enkol tur thar a melh meka damdoina thokani lawa ami mala enkol lama akal zoka in shanga hun binei na kalkwal mai thin hetia mithar enkol tur azon megla hian sumdong pakhat Peter Eston hnen atangin phone call a dongnol maya chupa chuan na thara ron soi mu anupui Meg Eston chu ramwak thin ni in heta hian to swala tokpal ni na soya ato swal to dan tak chu soilo ma se akong chin hnuai lam zengin amutop ringota engma soisela nei ngai lawa enkol nuam takani tur thu te chu soi zung in ana tho dan tur te chu anin shila an ina a omchil angai ngal don bok nathara mu awang chuan Caroline chu alom hle a fa an nei lawa wangin no pangboi pui te langai don lawa chutiang offer tha a mu awang chuan a hlim hle mase mangchhia a azuang lu tangti ngai na reng a shelo ma taka Caroline chuan a hna tho na tur in thar chu a thlenga ompui bikrom puelin chhun lama hna a thok thina Caroline chuan zan lama PS toni chu a boi pui thung don ani tlai lamdar nga le chan ve atanga thok chan tur ani a pu Eston chu sumdon na thila wangin a zin bawa bikrom weli po a ho a hun to in lian tak hlui to lam ma chuan a ding wanga huphut ruk na anei lem lawa phur takin chabi aputhar turin daka aron thon mang chuan in chunga chuan a luta chauka a bikrom puelin a eitur alo da sak don ti shelo ma se eima salo chuan adam lo enkol tur omna lam chu apan masata zoka a omna ruma shet sa to awangin apan ding ngal nala kongka chu akik kar nuisang chung chuan kongka chu a han honga PS toni chu amut a ring sa kha ania ma se a khuma chuan a lo thutung adam lo thar chu panhnain kumtlang nel masakatuma a hmela han mu chiang chu makati kher mai Pimek Estoni chu kum upato lam doldang ve deuh tura lo ngaya ma se a hmel tha in alano pan hmel em zoka asam sei tak buang thang mai te chu a thla hnianga Caroline mita chuan angel te po ang hialani ma se a hmel chu angai nat omrei hau lo Caroline mita enkar chung chuan rap tak hian anui chen thoa a hmel ne na in hmelo tak o cherle tar deuh mai chuan Caroline chu chibaya buk ve a hmingin a kau bok a hming masa thlenga lo shia chu makatiril ru hle a PS toni la chuan a chanchin po a shia cheu thu chu la soi zui chu phei chu makatia pu Eston nen po khan ama chanchin lam chu engma an soi dun lo shima chutia PS toni na lo she cheu mai chuan a chhong ve deuh mase na thok tura kalani awangin angai to thui vak du lawa a eitur siam sak turin chaukalam chu apan santa zoka mase chutia a eitura siam sak mek lai chuan in chung khok rum khop chuan PS toni chuan Caroline chu o cher takhian a kau ngata zan khatna zel chu ruma chu asan chia tia a kau lut le zela a chana hau thei si thei top chwa ve mase PS toni chuan a soi sel ngata a chaw hle nge a zan rei tak nu phei chuan a tlim tangang lawa amut santa topani mase amu hil thei chuang lo zan khwa chuan PS toni nui ri rap tak chwa sherenga mutkama mo ve lawa nangpoi mudon bik lo ati cher renga ringlu tuk chuan anui hua hu areng bok azan khadna chiani le ngala zandang zela enge atonang ti chu angai to aru newa somna alo pum mai te kha ain thir nu no hle a mase omzia om to vak lo apum laklo to atuka chuan mut kham lo tak chumin a thau chhuaka bikhom bueli nen po chuan avoi khatna ata nanin mu a chibaite anin buk nu chuan bikhom buel chuan amut tuilo te azota Caroline chuan amut tuilo chan le PS tonin a ti buai dan zong chu a soi veka
mase pi Cromwell chuan a oi lo hle pi Cromwell chuan PS to ni chu angel ang chi amoi le fel ani thu a soya chutianga ati boy chu aring lo ani PS to ni chuan engma soisel ngai lova maktakin a khosa ngai bok lova Caroline chuan makati ema pi Cromwell le PS to na te meiche soile room chunga a meiche ma chon kha chu mission hlak shemhun le vanram angan ni PS to ni doctor chu mu a zana mut theina na damdoi cho tir mai choril ruka doctor po phone kal tangina benge ya mase PS to ni omda na soi chuan doctor po chuan a lo oi sak bik chuang lo phone da rual chuan in chung lama chang chuan thom a shele ngala zairi ani mase zai tu o chu meiche o ani lo mipa o ani tlat in chunga chuan mipa anom ti na ania ala sakla chu alamak em zui Caroline chu rang takin in chung lama chuan a chau ngala zai chu angai thachianga ala thu te chu aza mo ina moi lo ema zai chu pi Cromwell chu ani lo ti achianga PS to ni chuan nga izonga nei ani aring ru deu mi ne na mi fel deu angin le machanga a pasal chu arukina phatsan reng ani aringa meiche mel thatta kalo ni ve bok nen uire ang chuan angai nget ngal mia mai ani thudik shetur chuan thom lo chhuana lam chu apan ru chema zai moi lo tak po chu alari renga PS to ni le anga izong phok tur chuan a in ring hle to kongka honna chu awan rana phok in ring taka kongka a han hon thu chuan PS to ni chu khoma alo chua ama che inani mi pareng reng anom lo mangchangin Caroline lam chu a han hoya amel thatak le a moi taka chang chuan mi pa o chu aron chuak Caroline ham hai lutuk chu ading khong reng ringota makati na tizual turin PS to ni chuan a opa ngai cher tak chuan engwangi nge doctor khai kol ti na zota a zo na chang lem lovin Caroline chuan pui angai le ngai lawa zot let mase PS to ni chuan ka chong thut don che thilma clear she turin lo in buat sai to ro ti pa chuan rap om se thian anui le chiama Caroline ni hlau lutuk chuan a chhuwa san ngala kongka chu akal khum maka doctor lo thlen hun tur chu ngak hlel takin alo ngak reng ringodani orap taka shia te kha abenga a cham ringa doctor chuan enge motal run mu puin run shiat pui ve se ati hle doctor chu alo thlenga Caroline chuan lom takin alo lom ngal thuaya pimek es to ni room lampan chuan anin zui chawa aruk chuan thil fel lawa om ngei thu chu a shil rupa sur bok ma se room chung an han lu chuan PS to ni chuan hlim mel mu nuam em mai alo pule ang loya moi dewa nui sen chung chuan doctor chu thiam takin alo loma tuna chuan angel ang che ani le to Caroline chuan makati lutuka PS to ni le doctor an ti dun lai te chuan makti tak hian alo thlir ngoi ringota engkim a fel vek anga a mu nu chuan doctor chuan Caroline chu a mu fala doctor jong dan ki a chang chuan ama zok chu fel chi alo anga ngai ani ti a in she thiama doctor chuan a endik ni mai hian a in sha mut theina damdoi po chu a cho ta chuang lawa Caroline chuan in soifia tum viau ma se doctor chuan angai thachadu lawa aring hlel zual sau zoka a ho san ta dayani chonu lam chawala nia pi Cromwell ala om ve boka pi Cromwell om chung tal chu PS to ni chuan anung chang tha a chhuwa ringa hun rem changa lo la in chol ha damatum akhuma chan tui takin amu hila ma se thilmak tak chuan a thong thaule Caroline zongi khongei om ron kal ngal ro ti ri ngai thlak nuam lo zik chuan amu hil tui lai chu akai hara ningin she eng ang ma se ana ani miao sia she tak chuan a thawa PS to ni room lam chu apan le na PS to ni room a han hon chuan mit khap mi alo hian alo en renga amit la chu adum vek Caroline chuan a huai sin na zong som khomin chongkam moi lo tak man chan chu azota PS to ni chuan rap tak hian alo nui liam le mai
hemi zan hian a bual fai langai dawn zuia hriat viau mahse a hna ani awangin a tih nge nge angai bual tur chuan a momo ang chu a la khawma a chetla lai chu PS tuni chuan hnai set sota alo en reng Caroline chuan in ti huai luin a thawmhnaw te chu a hlih saka a taksa a tih fai molmol lai chuan PS tuni chu sham ti ti hian a rum nguta a ke a ti che theilo chawi kanga a hruk fai molmol lai chuan PS tuni chuan a ngonga a rek thuta a hma zong in chongkam mawi lo le tenom tak takin a chong khuma tuna chuan tharum a thaw to Caroline chuan a kuta chuan man betin khuma chuan a pai thal topa hetiang tak hian nuam lovin hriawm mahse a hna hi a ngai pawimawh em a tlawmsan mai chu ala tum bik chuang lo chutia khuma a pai tluk hnu chuan PS tuni chuan chongkam ten om tak a chhak chhuak le ta i hmelen ai ni chak dai mai khuma engei an thai nga phiana mi pai ti lom zo thinem ka ke hi a that le huna ka hmu ti rang che ati cher mai private nurse te hian hetiang chongkam mawi hnai lo le tui hnai lo tak te hi dun chang an nei thina a tharum ang zawng po in nuai chhia an tok na sa thina do thei angai viau thina ni Caroline po lo in zirsil to ani angin professional tak chuan a che a thil ken lu te chu la khom zung in room chu a chhuah sana a thaw veng hop thei a tui hman bal a bun thlak lai te chuan thil thleng kha angai to chhun zom renga aram wana a accident to chu ana viau ani a ring phota a rel ru le taksa thlengin a ngong kholo zo ani a ring ani a thua ka khoi kholawanga mi pakhat ni si in ze pahni ane ani te a ring ruma a ze pakhat chu angel ang mai angai na to mania a ze pakhat ero ram huai a thil ngai tu a chuan a ti hlawa ram huai ti angai tu a chhuah phei chuan a hma zong angai bel na chang alo hrian mi alo awang khan a hlau le hnu a ram huai na lu khung ani a ringa ram huai le thlashang ti vel ringai ho lo ani na a ma se ngai bel lo thei ani to lo a thil ton le zel tur phei hi chuan a ring nge tir bur to PS toni ruma chuan a thawmhnaw vel thlak turin lo thei lowa alu le angaya a hna a thaw molmol lai chuan a thil ngai to angai buk chu angai to le neu chuta PS toni chu rap ze thian a ron nui chhuaka i she thiam chan ti ka hria Mac Aston hi shem hmuna ka hrai dawn local naila tu chiang e kani hriat chian han tum ta che a ron ti chhuak hlol mai rap tak chuan a nui le chiama Caroline chuan a do thei to lo rang takin room chu a chhuah san ngala thin phu dup chung chuan telephone lam chu a pana doctor bok chu a call le doctor chuan a om dan chu ron hmu pui ve se atia ma se angai te in doctor a lo thlen chuan fel thei ang berin a lo om le to Caroline nen chi a anom lai che in ram huai ang chuan a khosa tlata chu Caroline poina she thiam lo hle a thil ton chuan a ril ru ati buai hle a ni rei lo te che la in shon ma se tor har ati tak zet to zana po a thawm a hriat lo nan a beng a hup top ma se zan rei lama chuan thawm beng chheng tak chu voi le khata are maka are wang awang chuan mak ti in Caroline chuan a pan hnaya PS tuni room kong ka zona chuan dingin thawm chu angai chang wang chuta chap ker ri chu a hria a lung chiat mel hle kongka chu hong dekin a khuma mu PS toni mit tui luang zoi lo chap chu hmuwa tuna chuan PS toni fel zo kha ani a lung chiat mel em awang chuan a pan hnaya PS toni chuan tungi ani a lo shelo kanars tharini em khonge ka pasal Peter ti zona chu chap chungin a lo zota a zona a chan hnu chuan PS toni chuan a hlau thu a soya a khongai em awangin Caroline chuan a kuta avon sak pangai taka anin ma chhon ve voi khatna nia Caroline po chuan a khongai hle eitu te siam sakin PS toni po chuan tha takin a lo ei ve le maya an ti dun le nual hnuwa PS toni chu a chau hmel em awangin mutura kalsana tuma
Caroline po chuan a chawl hadam thei tawh dawn niin a in ngai. Mahse a ring sual let der ani. A room lamah chuan mut tumin a kira. A mu fel dawn chia tia chuan o cher le rap chu a hre tawh. Mahse tun chum chu chumdang anglo takin a oshiat chu amak em a. Wak tuar ri te chu a hriat te lawang chuan a tho chuak le ngal vata. A han ngai thlak chian chuan PS thuni chu a luak nge ni in a hria. A luak then na tur ne na in ring sa thlap chuan PS thuni room lam chu a pan le a. Kongka a hon rual chia chuan chil thita dua chungin a lama ron hoya. I chawl hadam dawn lo mi hur nu. I thin phu kha ka ti top ma chu ka top san dawn lo. Shem muna ka hnu liam ma chu kan chawl hadam lo ve anga lo ti khum le cher to. Henu po hi ka thi tir dawn at tilea. Caroline po chuan doi zep taka ma chona tum to lo. Ama chuan tharau thiang limin na ron thok thut ni mai hian a hria a. Pathian mangai na le arau puina te chu aka chang chuan aron chuak pop a sermon khum shep. PS toni chuan hlauti hria tak hian a benga hupa a che tuara. Pathian thu ngai thlak chu hre oma ti le tia hria thei. Mahse Caroline chuan a top san du lo. Pathian thu chu a soi zela. PS toni po chu aron zoi riai. Maktak main khuma chuan a tlut noka amungoi hle. Caroline chuan man mo deuin a luak te chu atifai zung a. Chumi zan chuan thil du om lo a thleng chhun zom lo. Atuka chuan Peter Eston chu aron ho to dona. Aron ho huntur ngak hlel takin Caroline chuan a lo ngaka. Chonu lama Peter chu a lo thlenga. Kongka a han honga. Caroline hmel a hmu chia chuan makati lutuk chu a ang phuau ringot. A chau hmel em wang chu ani. Thil fel lawa om lawa zon nga la. Caroline chuan man mo deuin PS toni pindan lam chu a pan pui ngal. PS toni pa ngai taka a lo om to a hmu chuan Caroline chu a tho huaya. Tuna chuan tider ani to lawa a thavek to. Peter a na thil thlen dan soi fe atum lai chuan Peter zok chu aron jong masa a. Caroline chu ngai damadil. Peter a chuan thil thleng zong chu a lo sheveka. Caroline chunga chuan anupui chu thataka a khosa karina wangin Caroline nena khan engma lo soi du lo zok le ka lo nia. Thudi ka soi chuan atna a tho du lo a hlau si chu wang chuan a lo zep char ani. Caroline chuan thil thlen dan a zota. Peter chuan room a chang chuan hruai chhuakin room danga hruai luta. Chuta chuan lung manga sak in te hlui chungchang thuruk chu a hrilta ani. A chet sual ni khan ramwaka an chhuah ho ni ania. Mahse rama chuan Estoni chu a bo thuta. An zon kwalna lama chuan lung manga sak in te hlui to tak chu an vak mu hlola. A chung an en chuan Meg Estoni chu chhuata ni khoshela vina lo let reng maya. Ama le ama chu a silai ken mang chuan a konga a lo in kap ani. Silai ka thiam taka niya a in feedback. Chutia ama le ama a lo in kap mai chu a pasal chuan makati hle nge. A ngai dan chuan silai chuan banglama tinanga. Ama lama aron perpal ani ring. Caroline chuan in hlui chu enge ani che a zota. Mun an chedong emo ani a lo ring ril ru ani. Mahse Peter chuan putar pakhat kum upato tak chen na ani thua soya. He putar hi kum tam tak a in khung sang top to a. Mishing dang shim tu ma ngai na lawa. A thi ni thlengin mishing shim chu a hovek mai ani. Kha in chunga khan a chunga thil engemaw taka thleng ani a ringa. Kha putar le PS toni chunga thil thleng hian in zom na ani a ring bok. A han ngai toileta PS toni o cher chur po kha putar o a anga tile no. Mahse chutia anti ti laglo lai chu Caroline chuan ti topin PS toni thom chu are riawin a hria a. En fia turin a pan le. Peter chuan a zui velem lawa. Estoni pindan a thlen chuan a thil hmu chu a thei ngil thei ngai to lo tur thu a soi. Estoni hmel chu ram huai hmel ang mai hian a lo dang lama.
minung hmel pawh a pu tawh lo pan hnai na mar te chu a deka mar phu engmah hmu tawh lo room danga chu Peter chu phur lo takin a pan leh a anupui boral thu chu a hrilh ta ani Peter chu anupui lampan chuan kal ngal a tuma mase anupui hmel danglam vek chu ava hmu a hlo em awangin Caroline chuan a dang hram hram a Peter pawh chuan hmuh lo mai chu a pui ti te lo a ruang buai puitu te chuan a hmel chu siam tha dan tum thina mahse a ngai ang chia chen a rawn awm leh zel a ruk thei ang berin a vuina hun pawh chu an kal pui ta topa thimah se a tharau ramhuai kuta a awm lo nan Caroline chuan a tawng trai sak molh mai ani ama bera boral tak awangin PS chani chunga thil thleng dik tak hi chui chhuah ani thei talawa thudik erawh ani chianga private nurse Caroline ni ton ngei ani ole tunchumata chuan khati zawng kha ani le ri phota a top thlenga min lo ngai thak sak awangin kaloma ka video te ingai na zawng ani changkhongai takin ka channel himin lo subscribe sak ve dawn ania